In en chiang fo ang u, ziaktu Sangtea Ronald. Mathaia bung 13, chang 24 atanga 30 ah chuan tihian kan hmu a. Tehkhin thu dang an hnenah a sawi leh a, Vanram chu mi a lova chi tha thehtu nen chuan tehkhin a ni. Nimahsela, mi an muthilh hlanin an hmelma a lo kal a, buh zingah chuan buh lem a theh a, a kal bo leh ta a. Tin, buh chu a lo ṭo va, a lo vuih chuan buh lem chu a lo lang ve ta a. Tin, inneitu bawihte chu an lo kal a, a hnenah chuan, Ka pu, i lovah chi tha i theh lovem ni? Buh lem saw khawi ata lo awm nge ni le? an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Chu chu hmelmain a lo ti ta a nih chu, a ti a. Tin, bawihte chuan a hnenah, A nih leh chung chu va la khawm mai ila rem i ti em? an ti a. Ani erawh chuan, Ti lo ve, Buh lem chu in lak khawm zawngin buh chu in pawt tel hlauh dah ange. Buh seng thlengin to za rawh se. Tin, buh seng hunah chuan buh at tute hnenah buh lem chu la khawm hmasa zet ula hal turin tel rawh u. Buh erawh chu ka buh inah seng lut rawh u ka la ti ange a ti a. a ti a, tiin. Khawvel mite hmuh a mawia awm hi enge a tangkaina ni ang? Pathian hmuh a mawina kan neih chuan si loh chuan. Chhungrila Pathian ṭihna tak tak nei miah si lo hian mite hmuh a ṭih awm tak leh fel awm taka lan ringawt hian awmzia engmah a neih loh chu sawi loh. Pathian chuan lum si lo, vawt si lo, lum chang chang lem chang Ngat phei chu a ten hle a nih zawk hi. Ringtu hming put chauh hian vanram min thlen dawn lo va. Kan thil tih mihring atanga chhuak rinna lova tih reng reng hi chu engmah lo vek a nih thu min hrilh tawh a nih kha. Rawngbawlna lama kan nihna chelh zawng zawng te hian min chhan dam dawn lo. Sualah kan lo tlu vek tawhin thiam loh chang vek tawh kan lo ni a. Misual hian Pathian hmaah felna kan nei tawh miah lo va, amah tilawm thei kan awm tawh miah lo. Chutiang kan lo nih vek tawh avang zawk chuan Pathian chuan kan boral mai chu phal lovin Krista chu mi zawng zawng chhandamtu atan a rawn hlan ta zawk a ni. Felna reng reng nei tawh lo mihringte hian Krista Isua chuan felna kan lo nei thei ta, amah ring apiangte chu. Krista rinna a awm lo, Thlarau Thianghlim nei lo, a ringtu a inchhal chu buh lem mai, fawma meia paih mai tur chauh kan lo ni ang. I fimkhur hle teh ang u, buh lem leh tak chu kan ṭoza a la phal miau si a. Mite zara ringtu anga awm ringawt, mi fakna avanga fel awm ringawt te hi kan lo ni hlauh ang e. Kan thil tih avanga chhandam ni lovin Krista Isua min tlanna a zarah chhandam vek kan lo ni tawh zawk a. Hemi avang hian amah rinna avanga thil tha ti tawh tur kan lo ni tawh zawk a ni. Mi min fakna leh chawimawina hian vanram min thlen dawn lo. Krista rinna a Pathian lung kan tih awina avang chauh a ni ang. Dik tak chuan mite hmuh hian han pawr viau thin mah ila, keimahniah hian thiam loh min chantir rutu hi a awm tlat tho. Kan thinlung hmu tlang vektu hmaah hian thup bo theih a awm loh zia kan hriat vek tho vang a ni. Krista Isua rinnaah awmin hmangaihnaah i awm mai ang u. Hmangaihna nei lo chuan eng anga tak hmel pawhin mi hmuhin rawngbâwl ṭhin mah se, a lem mai a nih avangin a chan a la chhe khawp dawn si a, chatuan hremna a pumpelh lo vang. Kan dam chhung ni te hi a rei lo em hi maw? Hmangaihna awmin rei lo te chauh daih tur thilah hian inham buai lo vang u. Kan chatuan hmun tur thlir reng chungin Krista Isua rinna chuan engkim ti zawk ang u. Mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a. Krista-ah zel a nih loh chuan Pathian hmaah hian chhuan tur engmah kan nei lovang. Amah chauh chu kan felna awm chhun, kan van kawng chu a ni. Thlei bik neih te hi a Krista rilru lo. Ani chuan kan la chak loh lai, misual leh hmelma kan nih lai pawhin a nunna kan tan a rawn hlan duh a ni a. Keini pawh lo inhmangaih a, induhsak tawn tur kan ni. Lo inthlei bik thei hi tumah kan awm lo. Misual, khawngaihna avanga chhandam chauh kan nih hi. Kan hmuh theih reng pawh hmangaih thei lo chuan hmuh theih loh Pathian hi hmangaih ngaihna a awm miah lo. Krista Isua kan rinna ah hian Pathian kan hmangaihna a lang zawk a ni. Thupuan bung thum chang khat atanga chang rukah chuan ti hian kan hmu a. Tin, Sardis khua a kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Pathian thlarau pasarih leh arsi pasarih neia khan heng thu hi a sawi a ni, I thil tih zia te ka hria. Thi reng sia nung hming i put hi. In veng la, i thil la neih thi lek lek te chu ti nung leh rawh. I thil tih te reng ka Pathian mit tlung zovin ka hmu si lo. Chuti chuan i thudawn leh ngaihthlak te kha hre reng la, pawm la, sim rawh. I inven loh zawngin rukru angin ka lo kal anga, eng hunah nge ka rawn phawk dawn che i hre dawn si lo. Nimahsela, Sardis khuaah khan an puante ti bawlhhlawh lo hming tlem te i nei a ni. Anni chu puan var sinin ka hnenah an leng ve thin ang. Chutiang ti tlak an ni si a. A hnehtu apiang chutiangin puan var te sin tir an ni ang. Tin, nunna bu ata an hming chu ka thai bo tawp lo vang a. Ka pa hmaah leh a vantirhkohte hmaah chuan an hming ka ṭan zawk ang. Thlarauin Kohhran hote hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se a ti e, tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.